thir tu le ngai thatu zong zong te amasa in chibai kan bu masale vek chawani tundum kan video a chuan subscribers te le viewers te tan zaipol zai video kanan chop chuak vele thung don ani a kan video masa milo thlir saktu te chuan kan share in kan ringa kan video masa khan lathar tlansa ten leng ti trek kha ganon da chuak to a ti chuan tlansa ten leng ti kha he zaipol ten minzir saka conductor te in pek na po athu khop maya tin zaipol te in pek na po tha a ti hian avai khatna tan an han sa chin ani a ti chuan he hla hi zaipol member te pon an la thiam chiang lutuk lawa chumi ni wang chuan a copy te po en an langaya tin camera te po hi mi lo lak kan don vele chhon ani a ti chuan camera te po hi a phedeu hleka tin a fia lawa en po a hreom deuh mai theya in mi hriat thiamna kan han nge na chuti rol chuan pathian fakhladang te aya ngai thlak nuam lo deuh zawk le video te po hmu nuam lo deuh zawk po ni sela he la hi voi khat sakna ni wangin kan ngai hluve a katan chuan a hluve hlein ka hria a ti chuanin a moi lo le anal lo na ang po haiderin ti hianin mi pui an thei turin subscribers te an thei turin kan ron chop chuak ve roi don ani a social na tur tam tak po a omang eng po ni sela da that ka du ve si a ti chuan ka channel a hian kan da lut ve roi don ani a khongai takin mi lo thir sak theu turin kan ngen bok chawani